Thirtute chibai ule, tun chumah hianin hei ka bulah hianin Pu F Lianhmingthanga, MBSE Chairman a thu a, ani hi kawmna hun tha tak kan nei thei dawn a, a lawmawm hle mai a. Nimin lawkah HSSLC result leh Matric Supplement result tih chhuah a ni a, chumi chungchangah chuanin eng eng emaw zawh tur pawimawh deuh a awm a, a chhan chu result a lungawi lo te hi kan awm thin a, chung ho chuanin complaint te, revelation te hian an dil chak chak thin a, chumi chungchang chu zawhfiahna hun kan nei dawn a ni, ka pu chibai le. Umm chibai le. Niminah khanin HSSLC leh Matric Supplement result kha tih chhuah a ni a, kum dangah pawh eng nge ni mark a lungawi lo hi an awm thinin ka ring a, tunah pawh hianin eng nge complaint duh hi an awm ka ring a, complaint dan hi eng eng nge awm tih kha a hmasain min lo hrilhfiah sak. Umm nie hei result kan han chhuah a, chutah chuan mahni beisei ang mark hmu lo te a fail ta pass inring si te heng ho hi ih an tam thin mai a, tichuan MBSC hian ih chutiang ang complaint theihna dan chu kan nei a, chu chu MBSC bylaws examination bylaws ah hian para 39 ah hian re-evaluation kan nei a, tin para 40 ah PPS, Post Publication Scrutiny, tih hi kan nei a ni. Chuan a ni leh re-evaluation ah chuanin i mark engzat hmu chin nge dil theih tih kha awm em? Umm nia, kha kha hemi kan danah chuan i para 39 clause 4 ah hian i candidate khanin pass mark 33% lo ni ta se la, pass mark atangin 60% mark tal a hmu tur a ni tih kha. Chumi 60% mark, pass mark atang 60% hmu chin te kha revolution kan phalsak a ni. Chuan a ni le, revolution dil tur tan khanin fee kha a awm niin ka hria, engzat nge? Nia, hei kan rules ah pawh hian Hei kan ziak thlap a, i revolution ah chuan i cheng sangkhat kan ti a, hei hi kan hman dawnin India rama board hrang hrang hetiang ang lo nei tawh hi an awm a, i Karnataka tih te, Odisha tih te kung lam i Meghalaya ah kung lam i state board dang ho kha kan han dil a, i a awm ang deuh a kan tih kha i. Kan han tuk ta a ni sangkhat chu. Umm chuan a ni le chumi sangkhat an chawi tura chu sorkar phalna ti mai sorkar remtihna ang thlap a nia nga tiraw? Nia hei keimahni board in examination bylaws hi kan nei a chumi ah chuanin ih kan dah thlap a ni. Aw a chhan chu a then hianin exam dawnah fee kan pe thlap tawh a nga tinge revalate dil vanga fee kan chawi hran leh tih hi an lo awm thin a hrethiam loh hi an awm thin a chumi vang chu nia kan zawh deuh che ni. Nia a exam a exam chu nia fee kha kan tuk ngei a, hemi an exam a an fee an pek hi chuan hei keini lam chuan hei admit card kha a thlawnin kan pe a, tin exam paper zawng zawng a thlawnin kan pe vek a, tin result a lo chhuahin mark sheet leh certificate te pawh kha a thlawnin kan pe vek a. Khami man kha an fi pek atang kha chuan kan tum a nia. Amaherawh chu chumi an result kan lo siam tawh hnua la lungawi lo te kha chuan i a hran pan chawi leh ngai a. A chhan chu i re-evaluation hi thil buaithlak deuh mai a nia. A chang phei chuan i hei board tam tak phei chuan an nei lo va, an lo siam duh an siam duh lo va. A keini erawh chuan a naupangte i entir nan i zirtirtu tam takin an lo en a, mi hrang hrangin eng emaw a tisual thei vek an ni a, a lo tihpalh te pawh awm thei e, a naupangte hi i chance i nasa zawk i pe teh ang tih i thlir rilru a neih chung khan heng hi kan han siam ve tawp mai nia. A chang phei chuan kan lo ti ta kher kher kha, hei lo ti lo ila ti bo leh tawh mai la tih te pawh hi kan rilruk rum rum a, a chhan chu khami an paper paper kha pahnih aia tam lo kan phalsak a ni mi pakhat tan. Tichuan Kha an exam answer script-a kha a entu hmasa kan han xerox ta pahnihah a entu hmasain a mark pek kha kan chawk reh ta vek a, kan thup ta vek a. Tichuan mi hrang rintlak tak tak mi hrang deuh pahnih khan an lo exam leh ta a ni. Tah khanin exam paper en te chu Ni, a lo hau tak a. Entir nan hei exam ah chuan a rules kan nei a, e paper khatah hian red higher secondary ah te chuan 18 a lo nia par paper ah. Tah khan par paper ah khan e pakhat lek pawh en se, pakhat lek lek pawh en se emaw sawm pawh ni se la i Minimum, subject to minimum tih hi ret awm ve a ni. Engtiang a mi kan ko va, in atangin an lo kal a, paper pahnih khat lek te emaw i en tura nileng han an lo kal ve a, khalaia i a paper ret ngawt khan a inpek thei lo a, i an lo kal rau rau a, an khawih tawh a nih chuan i subject to minimum kan ti a, hei zahnih vel hi kan fix ve a ni. Kha kha ngai tlat mai a, chuvang chuan mi pahnih kha kan ko a ngai a, a ngai en tur khan. Chuvang chuanin i hei chu a hlawk lo va, a hau tak bawk a, chuvangin sangkhat hi awm viauin kan hria a, kan fix a ni. Hei hi keimahni exam committee in an pass a, tin kan governing board in min pass chak thlap bawk a, chutianga rules chu nei kan ni. Aw, an chuan revelate dil chu a hlawk lem lo ni maw? A dil tu tan pawh a aiin a hmuh chhiat theih zawk dawn tihna ni maw? Mi pahnih ngatin an check nawn leh chuan. Tikhan mi pahnih khan an han check nawn ta a ni. Tichuan a entu hmasa ber mark pek leh mi pahnih te mark kha mark pathum a awm ta a ni. Mark pathum kha a lo awm ta a paper khatah khan kha kha i khami te average of nearest to a inhnaih zawk zawk pahnih average kha kan la ta a ni. Chu chu hmun danga an tih dan a nia. Tichuan. Amaherawh chu a tam lam emaw, a tlem lam emaw a five marks vela difference a awm lo kha chuan ih negligible kan ti mai a. Ih khami aia a lo tam kha chuan a tlem pawh a ni thei a, a tam pawh a ni thei a. Tin, tun hnaia kan experience ah phei chuanin an awm a tlem zawk pawhin awm nual a. Ih sawi ta mai la ih tun tum HSLC exam ah pawh khan pahnih khat chu Tlem ta zawk an awm a ni nghe nghe na ve. A nih chuanin Reevaluate hi engtik hun chhung nge dil theih result chhuah atangin? Nge result chhuah atanga ni 15 hi kan han tuk a thin a, chumi chhung chuan kan innghak khawm a, dil duh te hmun hrang hrang a mi hla taka mi te pawn awm thei a, hei tikhan a rual tlangin August Okay, July ni 21 thleng kan nghak ang a, tah chuan kan khawih tan dawn a ni. Chuan result kha engtik hunah nge tih chhuah leh thin? Kha kha chu a ram thei ang berin kan tih nghal hun an biawm lo a. Tin pakhat leh ah chuan nichina ka sawi PPS a kha, Post Publication Scrutiny kan tia, hei chu kan danah hianin hei Para sawmlina ah hian, Bylaws para sawmlina ah hian kan nei thlap a. Post publication scrutiny hemi result chhuah hnua han en nawn lehna tihna ang a ni mai a. Hemi hian a tum chu examiner kha answer paper lo en tawh tu khan A naupang chhanna zawng zawng kha a en kim em? Tin, e, kha miah khan under marking, over marking, a, a lo a luak lutuk a mark lo pek te awm em? Tin, a, chhanna ah khan mark lo pek tlem lutuk te awm em? Tih leh kha a mark pek a kha he lam a hma ah khan a la lut em? A belh turin a la lut kim em? Tin, a total te kha. A ti dik em tih kha check leh na nia PPS la. Hei hi an tam thin a, a chhan chu fee hi a tlem a, paper khatah 150 nia. Chu chu hangah pawh khanin ih. Hei mihring chu tisual thei theuh kan nia, a nawlpuia subject khatah 40 rual theuh te khan a lo en a nia vangin i thil tihsual palh te a lo awm thei a, khatiang khan naupangin an tuar loh theih dan ang ber zawngin he mi dan pahnih hi kan siam a ni. Lungawi lo hi chuan lo awm ve leh teuh zel mai a, PPS hi chuan tam deuh a, revolution hi chu Hei kha hniam leh thei, mark pawh paih leh theih chi ang a nih avang khan risk a sang ve a, tin i a fee te pawh a lo tam deuh a. Chuvangin za mi za bawr vel te hi an ni tlangpui deuh i revolution ah chuan. A nih tak chu. Chuan a nih leh hei result a lo chhuak ta school atanga pek tur mark internal te a lo awm ta a, chuan exam mark kha a lo awm leh ta a ni. Thenkhat chuanin an mark an han en a, pass mark 33 a tlin reng hi a belh khawmin a pass reng alawm, ngatinge fail an tih tih te hi lo awm thin ta a ni. Kha kha min lo sawifiah sak leh la. Aw, hei hi nia external ah hian external kan tia chu chu mark 80 chu chu board chan a nia. Tin internal a awm a mark 20 kha kha sikul lam chan. Inter sikul lamina ih kum tir atanga ih an unit test maw class test te tin home assignment te tin term exam ah first term leh second term khanga a tha zawk zawk an lak leh attendance atang te ah an rawn pek tur a nia. Tichuan ih mark sarih a ni anga pass mark chu maw. Internal bik. Aw internal ah khan 20 ah khan. Tin, he external ah chuan 80 ah khan 26 emaw a lo ni ang a. Khatah khan he chu chu 33% ang kha a ni ta a ni. Marawh chu hei hi khami te kha belhkhawm a 33% ni lovin internal ah pawh khan 33%, external ah pawh khan 33% kha kan Insist ve tlat mai ni maw a hrang a pass a ngai a, hei tam takin an buaina chu an hre lova, an mark han belh khawm khan mark 33 a lo tling thin a, mahse theory a loh khan a lo hmuh san deuh a, external ah te khan kan lo inpe sang deuh thei a, mark 16, 17, 18, 19 a then te pawh khan kan lo inpe thei a. Mahse internal khan external ah khan chu 18 te lo hmuh sela mark 70 vel emaw a hmuh leh kha chuanin thum thum chu a hmu mai a ni. Mahse i external ah khan a fail thei tlat mai a ni. 33% a hmuh loh chuan chuvang chuan a pahnih ah khan pass dun turin i kan ti deuh tlat a, kan insist tlat a. Nia helai pawh hi i nia tunlai education thar hi han sawi belh ta mai mai ila i CBSE te hi chu a National Board hi an nia an duh ang ang hian thil hi an chawk a, kan ngaisang bawk a. I Premier Board anga kan neih te an nia, anni hi chuan i kumin atang khan a ni tain ka hria a, i a hranpa a pass phut lo hian belh tawp a thum thum 33% ang te kha kan ti dawn e tih te kha chuan rawn chuan rawn chhuah mai a, hmang tak tak engemaw kha exam te khan ti zo thei ta lo a maw. A ni chu chu lo hmang ta se Mizoram hian hman tumna a awm ang em? Aa kha kha chu kan la inngaihtuah ve rian chu. Entir nan sikul lamah te hian rinawm takin dik takin a phu an phu ang ngei hian mark te hi rawn pe se la chuanin rinthlakin maw an rinawm lo ka tihna ni lovin nge ni inelna te Sikul hrang hrang inelna te lo tam ve thei a, khangah khan lo tih palh te pawh hi awm thei a, ih khang kha chu kan ti lo ang tih pawh sawi theih bik lo a, CBSE meuh pawhin a khatiang a tih kha chu kan la ti ve zel mai thei a ni. A ni leh ka pu zirlai bu hi nangmahni MBSE atanga siam hi a ni thin ta tiraw? Hei hi kum inzat danah nge in ennawn thin? Aw hei hi chu. I a dan takah chuanin i curriculum renewal is a continuous process an ti a. Kal reng tur a nia, kum tina kal reng tur a nia. Entirna syllabus reng reng hi ram khat emaw state khat emaw a kan syllabus naupang zir tur hi chu a nih dan takah chuan curriculum an syllabus hi chu khami society te mamawh ang maw zu phuhruk tura needs and aspiration of the society a kha zu phuhruk tur a ti a ni a. Society hi a in change reng a, aw dynamic kan ti a maw, a in change reng a, kan society pawhin a kan mamawh hi kum tin hian a danglam a ni. Thil thar te, explosion of knowledge te vangin maw, khatiang avang khan tikhan thil thar te awm zel a, kha vang khan i englai pawha i renew reng kawng tina renew reng hi a ngai a, amaherawhchu i hemi a hlawm pui deuha han thlak i curriculum recycle an tih hi chu a kum nga atanga kum sawm inkar vel hi a ni deuh mai an tih dan tlangpui. Chuanin a nih leh subject pawimawh bik ang entirna science te maths ang ten te hi i ram dang nen te ti mai ang maw state dang nen te hianin a in ang ve thin em? A nia chu chulai chu thil pawimawh deuh a nia. I a tlangpuiin i National Curriculum Framework tih hi hemi India ram pumpuiin an hman tur ang khi NCERT hian a framework a rawn duang thin a ni. A framework deuh chauh kha chumi zul zui chuan i State Board tin te khan kan lo siam thin a. I 2014 tang khan ni tain ka hria a, 2014 tang khan Science leh Commerce hi All India inang vek tur a ni, syllabus a inang vek tur a ni an rawn ti a. Tichuan keini pawhin i Arts pawh kha i National Curriculum Framework 2005 a rawn duan ang zur zui a tih a ni tho a. Tin Science leh Commerce bik kha chu inang vek khan syllabus an rawn siam a, kha kha kan hmang a. Tin Mizoram bikah chuan Mizote hi chu nia mithiam te pawh hi kan la tam lo va, tin Mizo mipuina i kan ngaihsan rawn deuh a an ngaihsan awm reng bawk a, i CBSE te i heng te hi kan entawn nasa a, tin i NCERT te tunah pawh hian i higher secondary ah hi chuan eleven leh twelve ah hian i NCERT lehkhabu vek hi kan recommended list number one a kan dah a ni. A chhan chu i tunlai kal hmangah chuanin i hei pawl 11 12 te chu a lo sang deuh tawh a, i prescribe han ti han tuk ang chiah kha ni tawh lo, recommended book te hi an ti tawh a, an recommend thin a. A number one ah hian NCERT lehkhabu hi kan recommend vek a. Tin, high school ah erawh hi chuanin secondary an tih deuh bik nine and ten ah hi chuanin a framework khami national curriculum framework zul zuia publishing company lar deuh deuh ho Oxford te Macmillan tih te khang ho kan ziak tir kha a nia. A chhan chu nine leh ten ah hi chuanin keimahni state thil element kha thun teuh a ngai ve a ni. Entir nana lehkhabu kan han siam a, khalaiah khan moral education lam te tin disaster management han tih te, road safety han tih te, tobacco han tih te, aids han tih te, a khatiang subject hrang hrang kha lo thun teuh lo thun teuh tih te maw i financial education han tih te thun belh tur kha a tam thin lutuk a, mi NCERT lehkhabu han hman ngawt kha chuan a tih theih loh a, khatiang ang ho kan duh ang ang state mamawh ang chi thun belh kha ngaih tlat avangin i keimahniin khatiang thun chi kha kan siam tir ta a ni. A ni leh thil pakhat. Entirna hei school tha kan tih phai lamah te maw Delhi te kal kal vela school tha kan tih ho syllabus te leh keimahni hi a inthlau viau em ni? An inang vek a syllabus te textbook pawh NCERT tho ten hmang a, amaherawhchu i kan sawi ta mai la i tu huat thu mah kan sawi lo vang a i a sap tawng taka an sawi phei chuanin i Even the best curriculum cannot set thing right if the transaction is faulty an ti a. Curriculum tha ber pawh hian thil a siam tha thei lo, a transaction a zirtir in a zir loh chuan tih hi a nia. Chuvain kan zirtirna kalhmang te maw kan zirtir dan te hian a zir ve ngai a, a ti ang. Khami nih loh chuanin a lehkhabu tha ringawt pawh maw engmah a ni thei lo ni. Tin, i keini chu kan kal tlem lutuk a, entir nana i han sawi leh ka duh chu i hemi sikul calendar kan han siam ve te hi ni 29 kan han siam ve a, ni 29 chuan exam hun te, holiday hun te, Tin, vacation maw, vacation hun te, winter vacation te a huam ta vek mai. Central ina an norms ah chuan, hemi secondary chung lama an norms ah chuan darkar 120, ni 120 hei kan hemi actual teaching period ah ti tur a ni. Exam te, hei vacation te khang chu pawn lamah actual teaching kha Ni zan ni 20 an ti a. Keini chu exam hun chhung te, vacation te huam khan ni zan ni pakua te kan rawn ti tawk a nia. I inrinni te hi kan chawl bawk si a, chuvang chuan hun hi kan nei tam lo. A ni leh ka pu, tun chum result hi nikum lam ai te khan a chhe deuh hret niin a lang a, kha kha eng nge a chhan ni thei a lang. Hei a then chuanin result an that deuh chuanin MBSA lamin mark an ren lo a tiin ti mai zel a, hei hi eng nge chhan min lo hrilhfiah thei ang? Umm, nge i zawhna chu zawhna tha tak a nia, helai hi i kan chhut kan chhut a, i Hei HSSLC leh HSLC result te hi kum tin a sang chho zel a, 80% bawr vel te han hawlh a, a lawmawm hle a. Tin, India ramah literary, literacy percentage ah kan sang hle a, pathumna lai kan nia, chhiatpui hnuhnung ber ang khan. Amaherawhchu A lawmawm rual rual khan kan naupang ten pawn lama exam National Achievement Survey an tia NAS kan tih te, JEE kan tih te, NEET doctor zir tura NEET an exam ah te hian helaia kan tih that kha hang exam khan a lang chuang si lo engmah an tih thatna kan nei chuang si lo hi hei hi board angin Ngun takin kan ngaihtuah kan sawi a, ah engtinge kan ti ang kan ti a tichuan ah kan evaluation system hi hemi kan teh funga hi kan zawhna tih hmanga hi i upgrade te nga kan ti ta a ni. Tunhma chuanin knowledge understanding application kan ti a nge. Application a chu hemi naupangina an chhiar a an han hriat theih mai ang chi bakah heta an an zirlaia an hriat te hmun dang atanga han apply han hman leh tin ih an zir mai piah lama khami an zirna ina a a han enge an zirna atanga han ngaihtuah zawm theih chi anmahni Thiamna leh hemi an thinking power an han hman theihna tur ang chi khatiang zawhna te kha khatiang application type a kha i CBSE ang hian i ang level vel hian 20% kan neih thin kha 40 kan ti sang ta thut mai ni kumin exam atang hian an han ti sang ta thut mai a i Kha kha hemi naupangin a hriatna mai mai content base ni tawh lovin competency base in Naupangin an rilru an hi an zirlai baka pawha an ngaihtuahna an han hmanna tikhan an han tih vel kha khatiang theihna tur ang chi zawhna kha zawhna changkang chi kha a letin mark sawmlipu kan dah ta ni za ah khan tam tak phei chuan an hlau viau a hlauhna a awm a, a hetia nih chuan hetianga kan tih ngawt chuanin ih Kan result te pawh hi a tla hniam vak ang a, kan buai mai lo maw han tihna te pawh a awm a, amaherawhchu sang vak vak mah sela result pass percentage sang vak vak mah sela kan thiam thiamna tak tak kan neih chuan si lo chuan a pawi hlei nem maw le eng eng nge risk kan la tur alawm le kan ti a, tichuan vai lampanga khu lama company a an mithiam mithiam an rawn ti ho kha tum thum tum li kan chah chhuak a helaiah. Min han training khami zawhna siam dan a kha zawhna changkang an ti a maw changkang tak tak chi chu ka sawi ang chuanin hetiang note an va chhiar a vai hat a chhang leh ringawt ang ni lo a ih an ngaihtuahna an atanga zawhna rawn chhan theih tur ang chi zawhna changkang ang chi maw synthesis evaluation an han tih ang chi ang chi. Hmang thei tur khan chuan training an pe ta a, chuan keini kan officer te pawh khan an ti ve a kha kha an ni ho khan district headquarter tinah te khan kan han training kan pe a. Tichuan high school zirtirtu hi sang chuang fe kan train hman a, tin higher lecturer ho hi zathum zali bawr vel kan train bawk a. Tichuan Kumin atang khan zawhna chu kan han ti a, amaherawh chu. Zawhna changkang a ni ngawt tih min ti nge? I zirna tih san thei an inti mai thei a, mahse i teaching learning evaluation an tih te hi i hemi education ah chuan thil pathum in kawp tlat lungthu pathum an nia. Hetah zawhna changkan chuan zirtir dan pawh khan an changkang chho mai dawn a ti khan a inla lawn chho zel a, chuvang chuanin Kan han tan a, kumin lamah erawh chuan a teaching changkang lampang kha nawr leh kan tum lai takin Hlipui hian min ti buai ta si a, kan tum angin program kal thei ta lo va. Hemi hi kan tih hlawhtlin chuan kan tih chuan CBSE board hnuai ami te leh Mizoram board hnuai ami te hi chu a In ang tlangin in level rual khan ang kan tih theih tur te ka beisei. Aw, chuan chuan kan duh tawk dawn mai anga, leh enge tuna kan sawi bakah khan enge maw i ngaihpawimawh han sawi tur nei chuan han sawi sak leh la. Umm, nia hei tunlaiah chuan i khawvel hun kan hun tawng a lo danglam zel a, i hei naupang te pawh hianin Exam na te hian an entawn duh mai le. Tin, centre thenkhatah te chuan naupang han hmu duh mai la, thinlung te hi kan nei thin a. Hei hi nu leh pa te leh zirtirtu te naupang te pawhin an hriat ka duh chu theihtawp khan lehkha zir tur a nia. Exam hall a hemi pass that ringawt hi tunlai khawvelah hna Maw hna hi a hmuh har tawh em em a, hna lak tur reng reng hi exam vek a ni, a tling ta chauh ina hna an hmuh theihna khawvel a ni tawh a. Tunah pass ha vak mah sela entawnin emaw rinawm lo takin lo pass pawh ni se nakinah khan fiahna competitive vek a ni tawh avang khanin naupangte Hlim zirtirtute pawh ka zah duh chu theih tawp a lehkha an zir a, tin nge rinawm taka an thiamna tak tak hmanga exam kha an rawn hmasawn kha ka duh a, tin Mizo naupangte reng reng hi kan that theih lohna hi chu lehkha hi kan chhiar tlem lutuk a. Lehkha kan chhiar tlem lutuk hi kan thlan theih lohna a ni. Chuvan theih tawpa lehkha chhiar a, tin tunlaiah hei mobile te, social network maw hetiang lam lo nasa ta lutuk hi hengte hi zirlaite chi chhetu a nia. Hei hi mobile te heng social network hetiang thil reng reng hi zirlaite hmelma number one a ni. Hei hian Kan naupangte a ti chhe vek a. Chuvang hetiang lam hi uar lo ila, lehkha chhiar, zir, lehkha chu eng pawh hi lehkha tha reng reng chu chanchinbu a ni emaw, phek a ni emaw, lehkhabu hi chu chhiar vek mai tur, lehkha chhiar hi uar tur a ni tih hi ka chah duh a ni. Awle, tuna kan inkawmna atang khanin mipuite pawh kan bengvar phah satin ka ring a, enge Kan complaint dan tur regulation nge PPS tih zawk te pawh kha kan hriat theih phah in a rinawm a. Awpum hminga chungah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni e. Mipui ten kan hlawkpui ngei kan beisei.